ni khat chu nu pakhat hian ei ronga lo bol lain afanu chu in chunga lo tlan kual sak zak main nuama lo ti hle a engkim chu ni dang hun thleng pa nga yang chia ani ma se chu mi nu loka thilmak taka thleng tatlat anu zok chuan silhmuna han en chian nak chuan lo bal dum kuk main alo hlui to hle athil mu wanga makati emawang chuan apa ngai theilok lova azia omdeu nuwa in chung chu a han en kwale engkim mai chu lo kang chevek to ang mai hian lo ut hem huam mai ani chu vele afanu chu aril ruwa alo lang thut a han en kwal chuan a ma tlan koi zor zor rengkha mu tur lo om ta ho lo mang ang ta hle in bedroom lam chu a han pan fata ma se athil mu chu ma ai poina lamak le chong bedroom chunga lu rual chuan afanu kumruk mi chu no te bo ma lo omin kumthum mi le ka chuan alo changlet le ta dai mai chu ba ka in chung le bedroom ngei mai po chu kumthum kalta a om ta nang chia khan alo om le bo te chuan mak ti si lau bok si nen chuan afanu chu pon lama a han pom chuak thuaya ponami te po chuan building pum mai lo in thak chu mak ti takin an lo thlir ani chauka omda nang chia khan building pum mai chu alo kang dum huaw maya ma se akang lai mu tur ero om silo alan dan chuan an khopum mai chu hun liam ta a an le thut ni nge in langa chuti hun lai chuan an chena building chu alo kan wang ani chuti amak ti taka an han thlir thap lai chuan aya mak le zual ala thleng cheu building chu screen ron phe zuai ang hian oma chumi nuwa hun pa nga ya om da nang che chuan aron in thak le bok mei cheno pangpo chu kumruk mi a bok aron let le nga lani chung thil mit nge ya putu te chuan police an ko rang hle a thil om sia chu ron chui chiang vat se an du to hle chumi nuwa FBI detective Olivia lo langa ani ho chuan building chu chui chian ngal ni in bungru then khat te chu akan chiat le lain then khat ero him pia le lo om ve bok report lui an han en let le chuan an building chu kum thum kalta a khan lo kang towa khati hun laya akan dan ngai ang khan building chu aron lang le ti chuan muthiam wat akan zoa an siam that le nuwa thil thar om bel ho te lo zong akan ma atanga thil lo om to sa ho zong chu huna an let le ani chu an ring ngal bok theory chu khan nu pakhat building a cheng khan lo pom hle a afanu aron no pan le tak dayawang chuan lo pom pui hle ani chutiang thil mak thlen awang chuan Olivia po alo buai ve hle a ma se chuti te faken lo thong lem lo a chan chu hetiang ang chi a thleng hi kar masalama lo ton nual to wang ani device changkang tak neuro radiation device an ti te chu manania chu khola chuan level sang tak akaya ni chuan time travel a thleng tia en tirani chumi zan chuan khongai vek ma se mun chana chuan tleirol ho hi ram hnuai lama party turin an lo kalmeka tlan pa chuan an lo hlim ve viau chuta le thok le khata rel hi an ma aron tlan ta thut mai an card chu te ding ngal chot main rel chu an chu teu hle car atanga an chua chuan rel chu screen phet ang bok chuan aron phele a chu relian set mai chu borua ka atham ral le ta fek mai chung mi te po chuan an thil mu awang chuan angai na an shelo hle bok atuga chuan Olivia thopui detective Peter chuan rel chung chang chu alo sheve a rang takin chutlai mun chu panatum vat chutia atum rual deuh tho chuan akal tumna chuan awa chuak ta hlol mai police then khatte chuan chutlai mun chu an lo zir chiang to a ma se Peter aron lang thut ti mu omang po chuan an om tlat lo Peter po chuan chutlai mun a thlen thei dan chu a shelo hle a ma se chutiang ngai tu boy lem lo chuan investigation chu atran ve vat ma building chung chang thil thlengang chia khan huna asin ve ni ngei turani chutlai huna chuan Olivia po lo om ve bokin
mit nge ya rel mutu te zinga pakhat chu alo kom meka chu pa chuan ri wanga mu ani lo thu chu alo soi chiang hle rela bo ma chuan mak tak taka aphet zok zok thuaron soi bokani thil mak le deuh mai chu hetlaya rel kong chu kum thum liam ta khan khar ni in chu ta tang chuan eng rel ma atlan le to ngai lova chu chuan ngai tu na po ati thui ta hle ani Peter chuan a device chuan chutlai chevel chu han en kuan le a chumi nuwa chung tlei rol rol ho motor malam chu alo hlui rup to ti hi muta hlol mai an motor malam chu kha thil phena satak main alo man tel ve wang alo ni nge nge Peter in han koi vak chuan malam chu abal thei hiala chuta kar chung chang chu a tho pui ta shil ngal fat ta han tuma ma se thok le khata kar chunga hian om le ta thut mai relan mu na lampan chuan an lo tlan mek bok Peter chuan hun lo la om tura alo vakal ti chu a hre thiam ngala station na a om lai atanga in chan ti po a hre thiam ngal bok Peter chuan thil thlen dan chu makati hle a chunga alo thlen ve chan chu a hre thiam lo hle ani a chuan pui te po chuan Peter om dan mak tak chu an ron mu thiam ve vat enge dik lo ti chuan an ron sot ngala Peter chuan thil thleng zong zong soya tum lem lo awang chuan an kara chuan neuro radiation sang taka om thu ba ka lo soi du lem lo chutiang thil thleng chu thil pa ngai taka ni lova machine call siam chu changkang tak wang chawa thleng thei ani bok Olivia chuan Peter soi chu alo oi chia lem lo hle ma se engma chu soi zui lem lo sin dot le chuan in chung pakhat hi alo langa Professor Kate chu ni tin alo ti thin fo angin equation makle hartak tak chu chuan hun alo mangle hun engemoti chung chu khol changkang tak siam chu alo tum to in chu khol chuan huna azin tir thei do na ni Kate chuan na han tho chak chak nuwa chuan a formula dik tak chu a chu chuak teu to hle a Pasal Raymond po chuan anupui Kate chu mangai hle in athil tia chuan a thlop tha hle bokani amai ro chu anupui chu na thok na sama ma ti thinin hadam ve thin tur chuan a duwa angai sak thei hle chuta anupui wa pan nain asana a chuan timer chu han en le mak tak main Kate chu a fo nuwa in mang thana thuaron soite tlat second raylo te nuwa Kate chu abo ta dai mai banga a na tho zong zong po chu abo chop chil ve ngal bok ma se Raymond chu makti mel po pulo atan chuan thil thleng pa nga yang mai ani anupui Kate po chu hun danga chera chuan alo thule reng to maya a en ngai reng chu alo en bok Raymond in tur peka tum te chuan alo hlo mel hle a tunge ani ti te chu alo zot hial thil om sia chu Kate chun Alzheimer lo nein aril ru chu alo buai to a ma Raymond in apiak kha chu hun kal to a Kate la dam that lai ami lo ni hetia abuai ma shet vel hian Kate chun time machine chu alo mu chuak teu to hle a ma se anat na awangin atipui tling man talo ani Raymond chuan anupuin hriat po hriat to lo awang chuan aril ru hlim thei to meu lo anupui pa nga yanga le tir le chu tum ru hle ti chuan ni khat chu anupui research lo be to te chu han en ve a ta chuan hun herlet le dan chu mu chuak tatlat kum tam tak chu nga be nuwa Kate lo be fo thin chu ati hlotlin sak thei ta ani chu khol mang chuan hun herlet thei ta a ma se rei lo hle minute somli pasari chung chawania Raymond chuan a kham khop lo thin viau kum sang ni som ni pakhat hun lai ni ma se Raymond chuan hun tam zok chu Kate la dam that lai sang ni som pasari hun lai a chuan mang deuh berchin khopum maya thil mak tak tak thleng te po chu Raymond na tho wang vek hi alo nia Raymond in avoi khatna atana a khol han ti nun chumin radiation thanem tok tak chu a pe chuak tela chu chuan kho chung mun sang sang chu fang kwalin hun kal towa an let le fauna chan po kha alo ni chi abok chuti mek lain Peter Olivia le an tho pui pakhat te chuan
chu tiang thil makatlen mun sang sang te chu ain kung kaina an lo chui chiang meka darkar tamfe an han chui chian nuwa atlen na lai chu Phobinakis golden spiral an tiang chuan a lo rin theia chumi omzia chu rin chung khoi lai ber emo atang chuan a lo in tran nar chui chu theia ni ti chu an hrethiam ngal bok Raymond te lam lo lang le in kei chon Christmas bazaar tura chu angai thu te chu a lo soina samai chutia anupui omlai mu thei ngang to lo awangin a khol mang chuan hun herdang lam chu atum le ta a te chuan basement lama bok chuan chukle basement po chu lepa achantir he ani deuh top to khol tam tak chia emo na thok lo chu alo om nual boka beila beinon ro anti angin Raymond hian khola siam puitlin ma hian voi engemaw zat alo hlo cham ma sa ti kan hu chiang hle ti chuan a khol chu han kuai nung le tarup mai khola nun hnu chuan ana tho hun chung timer chu akal ngal boka minute somli pasari chung chu kumsang ni som pasaria an cheng le don ani anna azo fel hnuwa Raymond chu chunglama chhole in anupuin research alo beile mek ti po chu amngala tun chuma ve thung chuan nupui chu alo hlim le to hle Raymond chu adam doi ei thei ngil lo tur ta chuan alo ti nge ani Raymond chuan a khol chu voi tam tak mang to ma se KTO pa ngai taka han hriat le chu a kham thei mol lo anti chinang bok chuan fiam thu te chu an han tho le a chuti mek lain Peter le Olivia te chuan kharin chung lai tak ni an hriat na lai chuan lo chui vel meka a che vela in sang te chu en kwalin chung mi te hne na chuan thil dang lam tak thleng an hriat lo chu an zot ngal zel bok mi tam tak chuan deja vu kan ti ang chu an lo tong fo ti chuan mu chuaka ma se an thil du ber hai chuak tur chuan ala pui chia lo ani reivak lo an han en kwale nu chuan nu chui tu te zinga pakhat chuan Raymond te in chu alo hnai to hle a Raymond te in apan mek lai chuan thok le khata boruaka chuan tham ral ta thut mai achan chu an in chu redation khan alo tua meka chu redation chung chu kum sang ni som pasare hun lai ani kha detective kha kum sang ni som pasare hun lai a ve ani miang lo awangin hun kaldan chu awati buaya chu wanga ve lo na chu bo ta dai alo ni nge Olivia chuan an thian pa bo ta dai mu rual chuan midang chu thil thlen dana shilwat chutia shil nu reilo tea tim pumpui chu an ron tle phei ngal huk mai in chunga lu dan tur chuan han dap kwale in chung lama po Raymond chuan police car le detective chen khata mu ta ka chuan amang ang ve ta deu khol chu ati top watangai ti asia ma se tai maraso ma ati top lui ani chuan hun kal dan chu achok buayanga enge lo thlengang ti chu hriat an heklo chubaka Raymond chuan khol chu ama thuina la ti top ngai lova timer zo hun nga thina wang chuan ati top le dan formula chu a shelo bokani du thlan tur hriat chun chu hunan man lai mek kumsang ni som pasari chu hun pa ngai present day anga chantir chu ania ma se chu tia ti tur chuan keit puina amamo thung hun kalai mek sang ni som ni pakhat chu sang ni som pasaria ngeta chanlet tir tum ti na ani ti chuan keit chu basement lama han hruai ve chot keitin ala mu ngai ho lo khol mak tak taka mu chuan makati hle atan chuan hun lo la om turami thil fek ani awang chuan mak ti takena thlir vong mai chu ta le Raymond chu aron in puang ta a keitin research alo be photo time machine chu kumthum chunga be nuwa asiam chu thei to thuaron shil ta ani anupui chu mithiam takani thu shil bokin tun hun do om tak chu kum khua a an man thei nan kei chu puina adil ngal bok ma se kei chuan angaina ala shelo hle athil boy pui chu siam chu turatan po nilem lo theory ada chat tura ati ania hunin herdan pa ngai cho boy adu lo awanga practical na atho du ngai lo thu lo shil bok amai ro chu Raymond po alo chang na ve hle anupui chuan atan thil tam tak alo ti towa chung zong arul let theina chu
anat na lakata chan himani thu aron shil vele chung athu soite awang chuan ke chu aham hai tul mai ama huna chuan achunga thil lo thleng tur chu azot ngala Raymond chuan Alzheimer nei thu le mi pa ngai anga om thei to lo thu alo shil po chuan ke chuan khol ti chiat chu ala du tho pon lama po chuan Olivia chuan in chupan nain chemical chu han kap china chu vele radiation in a tuam na chin chu chiang takin mu ve ngal amai ro chu Olivia chuan ma a tho pui bo lai mu chian em awang khan a chunga lu chu atum lo bur chuti mek lain Peter chuan khoya tenge radiation chuan na a tho le don ti alo zir chiang ve meka a han mu chu ta ga chuan a chong ma le chutlai mun chu tuin nuaya tanelan siam chu lo nia chu tanel chu kumli ve liam ta a kha chuan sakala ni lo shim chutlai huna chuan time relapse sa thlenga ni vai chuan tanel chu siam ani ma huna alet le anga siam ala ni miau lo awangin tui tam tak bak chu mu tura om to lowang tanel chunga mihring om zong chu tui chuan chimin an thivek to na ni rang taka chutlai hun then 5 wat tumin chen khatan kal ngala a chen in chunga lu tumin an lola boy ve bok chutia an han beile nak nuwa an zinga scientist pakhat chuan radiation lo ka plate thei ve si alo siam chuaka chu vele Olivia chuan lu chu lo chu ngalin ma se scientific background lo nei zok Peter chu lut turati ani chu radiation chunga aban ro lu lai chuan an lo entrap thok po an lo thongam meu lo ma se athil hak chuan a hna that taka thokin akal tlang thei ta hlo mai in chunga alu nu chuan basement lama akal le thuaya kholti to patum lai tak chuan Raymond chuan alo khong le top mai ke chuan apasal che dan chu alo pompui lo hle a ma se Raymond chuan atana thatur so ka ati effect ani thu lo shil lelama tuin nuaya tanel chu soi na lo bo zela tui churon nai zelin mi puita po chuan chet ngai na she to lo chuan an clear thap mai in chung lama po Raymond te nu pa chu an lo in haw na samai ke chuan apasal chu anun ti chelo turin adu ani anin hnial boy em awang chuan Peter aron harti po chu an lo she chang to lova tiang mga aron tin thut chuan an phu chiang le chuta Peter chuan khol chu ti to pahan tuma ma se Raymond chuan top vat turin alo ti lui na mga ti to pani vai chuan hunin herdana cho boy vek thei wang alo ni Peter chuan tanel chungchang chu ron soi vele in mitam tak nun na ader thon mek thuaron soi ta a khol chu ti top vatangai thuaron soi bok ke chuan khol chu ti to palo duwa ma se apasal chu athil ti awanga shemna apumpel don chawin chumi nuwa Peter chuan thu nei tu sang zok te chu han ti puile china chuti lain khola chuan minute khat le achan ve vel chau alo om towa tanel po chu tuina chimpil lek to ma se ahun taka ke chuan engma ti boy lova khol ti top dan equation chu alo zo felman lo mai khol ti top ani rual chuan in tuam tu radiation chak tak po chu abo ve ngala tanalami te po chu chan him nei in ke po chu damlawa bok chuan a changlet le ta ani atuka chuan an in chu then fai ngal fekania an lo in rem to angin Raymond chu manani lo bok chutiang alo ni le ta ka chuan Raymond chuan ke ti le khabu bok chu han keu le a khol siam bok chu aril ruwa ala om ma se le khabu a han keu chuan athu in siak zong chu alo in thai dum fek mai ke chuan a let le ma in apasalin thilati sual non to lo na na lo thai dum fek hi alo ni a movie top na chuan Raymond chuan a phek topa ke ti thu lo hutchia hi muwa ta chuan Raymond in anupui thatna rul le ta duani chuan thatta ka nung towa anupui ke chu engtin pon lo om se mangai thiam to turin alo in siak bokani ole ka video thlir tu song te in safai chunga kaloma video dotlia kadin hule theu don dia mangcha fek ule